Kan thupui tur hi In kawngte chu chhut ngun rawh u tih a ni dawn a ni. Hla siamtuin Krista rawn pan la bo rei duh lovin tih kha a siam a kan sa thin a tiru. A hmangaihna aw nem chuan a ko che tih kha kan sa thin a nih kha. Kha te kha ka rilru a lo lang a. Engpawh ni sela kan chang inngahna tur kan chhiar anga Hagaia bungkhat chang sarih chuan ṭahla bungthum chang 40 kan chhiar zawm dawn nia. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, In kawngte chhut ngun rawh u. Ṭahla bungthum chang 40 ah kan kawngte chu fiahin en ngun ila, Lalpa lam i hawi ang u. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Eizawnna kawngah pawh, zirna kawngah pawh, khawvela ei leh bar si leh fen kan zawnna kawngah pawh hian Thlan fimkhur a ngai khawp mai a, mi tam tak a hlawk dawn, a nuam dawn ni an hriat avanga bawh rawk rawk tisual ta tam tak an awm a. Tuna kan sawi tur kawng erawh hi chu khatiang anga he ka lo tisual alawm, hei kan lo zawh zawk teh ang tih mai mai theih tawh miah loh a ni a, chatuana kan boral leh chatuana kan nun inkar thil a nih avangin Kan fimkhur a ngai em em mai ni. Chatuan hawlh tlang thil kan sawi dawn a, mimal chhungkua leh kohhran te hian vanram kawng nge kan zawh a, hremhmun kawng tih kha a ni deuh tawp mai ni. Chu chu kan zir zau dawn a ni. Khawi lam nge kan zawh? Han ngaihtuah vang vang ila tuna kan thlarau kal kawng te, kan chhungkaw dinhmun te, hei hi chhungkhat nu leh pa te pawh kan awm furin ka ring a, thalaiah pawh ni tho mai. Hei hi ka zawh zel a, heti renga ka awm chuan vanramah ka thleng ngei dawn a ni emaw, hremhmun a hawl a ni kha kha kan inhriatthiam vek ka ring a. Chuvangin Bible hian In kawngte chhun ngun ro a tih hian hemi kan kawngpui kan zawh lampang hi sawi tum a ni lo a, thlarau lamah eng kawng nge kan zawh a, kan nung mek nge kan thi mek tih te kha keimahni kan in en a ngai a. Chu chu a pawimawhna ang tak tak a hi ka sawi fiah chhuak zo lo zawk a. Engpawh ni sela Zakaria bungthum chang sarih inchhiar leh lawk teh ang. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni. Ka kawng te i zawh zel a ka thu tuk te i tih chuan ka inchhung ro i rel anga a ti thutiam kan hmu ni. Ka inchhung ro i rel anga ka rorel hmun te chu i vawng bawk anga heng ding ho zingah hian tel ve theihna tur ka pe ang che a ti a nih chu. Hei khawvelah hian zawn tam tak kan nei a ka rawn dah chhuak dawn a tichuan tunah hian kawng hnih zelin heng ka rawn dah chhuah tur te hi mihring hian kan zawng a ni. Kawng hnih zelin maw? Hei hi kan kan target vek chu ni ta. Tichuanin hlimna hi hlimna duh lo kan awm ka ring lo va, Lalpa mi han ti lungngai ve deuh teh tia tawngtai chu kan awm ka ring chiah lo va, hlim duh vek kan nia tiru. Hei YouTube channel ah hian ka sawi thin a, ka rilru a lo lang ziah mai a. Engatinge Pastor Biakchhawna ten sermon an rawn dai viewers an tlem em em zel. A chhan in hria em? Lehlamah Maste ten an rawn dah chuan tiru darkar hnih velah viewers hi an tam em em mai ni. Engati nge hlimna min pe tlat a ni tiru? Nuihna, hlimna kha min pe nih chu rei lo te kha maw? Kan en chhung hlimna te pawh kha kan thlahlel ve ni maithei. A thlakhlel awm ve bawk a ni. Amaherawh chu khawvel leh vanin hei hi min offer ve ve, min pek a tum ve ve nih chu. Khawvel hian hlimna te, lawmna te, thlamuanna kan tih te hi min pe thei lo a ni miah lo va, min pe ve thei lutuk a, mahse long term lo ni turu, rei a daih miah lo a ni. A mak lutuk, hei hi kei pawn ka lo pal hrep tawh a, tichuan thlamuanna, chumi hemi pahnih lek pawh hi tunah hian kawt lai velah hlimna zawng nula tlangval hi engzat nge tei ang le turu ruihhlo an tih avanga hlim tura inngai te tichuan thlamuanna an nei dawn emaw tia sum leh pai um ngar ngar mai te an tam lutuk a nih chu. Larna te hi tunlai phei chuan turu biakinah pawh sawi tura mawi tawh lo hi tam tak a awm a ni. Lar an duh vanga mawi mang lo a in post pawh tam tak kan awm ta. Tichuan sum leh pai te, thiamna te, aw heng ho hi kan duh tawk riang a. Heng zawng zawnga hi a dik a awm a. Min petu a zirin a dikin a dik lo thei a, tichuan mi tam tak chu nula tlangvalna ten tlan an hlim dawn emaw an tia, ruihhlo ah ten tlan an hlim dawn emaw an tia, kohhran pawh ngaihsak hman lek lovin sum leh pai te mi tam takin an zawng a, a then chu an hlawhtling bawk a ni tiru an tum ramah chuan. Mahse hemi tak tak an zu neih theihna tur atan khan sum khan thlamuanna tak tak hi a lo pe chuang bawk si lo a, tichuan Larna te pawh hi Mizo ah pawhin lar zo lo fe fe hi kan tam tiru. Khawvel pum huap angah pawh kan celebrity angah te pawh lar zo lo an tam ta hle mai. Khatiang khan sum leh pai te pawh an va zawng hmu a, mahse a tawpah maw thiamna te pawh ni tho mai. Heng zawng zawng hi Pathianin min pek a tum a, a then chu Pathian malsawmna kan dawn tam tak tuna kan kawl tawh pawh ni maithei a ni. Mahse malsawmna leh anchhia hi dawn ringawtah hian a ni miah lo va, kan hman chhuahna ah zawk hian malsawmna leh anchhia ni thei a ni. Seling tlangdungah khi kan awm a, National Highway 54 an rawn lai a, compensation an la hnem em em mai ni, then nuai sang khat te an la maw? An varanda fit hnih vel lek rawn su te khan nuai zahnih te an han la. E, a hma nuai pawh hmu ngai bik lo kha nuai zahnih ten han dawng mai chuh. Bawng ten tala thenin Lalpa malsawmna kan dawng an tia maw? Ruai theh mup mup a ropui bawk a ni tiru. Tichuan le, car mawi tak tak an lei a, tuikhur hlu an down reng mai nih chu. Tuisik upa khan zu in thin a maw? Thlarau thianghlim tih danglamna ni si lo khan tih danglam khan an rawn haw thin a, zu a chhe ropui mai si. Is hlang khan han in thin a, pum hi a puar pawp pawp mai nih chu. Han pen ila pung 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 ti thei tur chin pawh khan an in zel a, mi tam takin an thihpui tawh nih chu. Ka ngaihtuah vang vang a, aw hepa hi chu dawng lo ta se la a la dam ang ka ring tih hi tam tak ka nei nih chu. Chu dawn ringawt hi malsawmna a ni lo a, kan hman chhuah dana zir loh chuan an chhia chang thei tlat a ni. Thiamna te pawh ni tho mai tiru. Kan thiam lutuk a Pathian hransanna kan hman leh si chuan an chhia a ni. Sum leh pai te pawh ngah lutuk a Lalpa rawngbâwl hman lo lekin a buai chu pawh an chhia a ni. A lar lutuk a inkhawm hman lo chu pawh an chhia a ni. Kan hman thiam tiru. A hlim lutuk a biakinah pawh kal peih lo chu pawh an chhia bawk a ni. Khawvelin a min pek hrim hrim hi chu kan tan hian an chhia tling zel mai ni. Chuvangin kan kawng zawnna kawngah heng hi chu kan zawng dawn a, mahse a dik kan zawn a ngai ta a, a dik kan va hmuh chhuahna tur atan chuan kawng dik kha kan hriat a ngai ta a ni. Chu chu Pathian thu kalphung a ni a. Tunah pawh i revival neih kan duh a, revival nei turin kan inruahman a, eng tak nge kan rilruam ka hre lo va, enge kan beisei ka hre lo va, that tak tak kan tum nge kan tum lem lo, Kohhranin an rel sia tia vanga rawn thu mai mai pawh kan awm mai thei. Eng pawh ni rawh se, revival min a neih duh chuan tunah ringawt hian, aw tunah ringawt hian a result a hriat dawn lo a. Revival and Reformation kan tih harh tharna leh siam tharna tak tak ka dawng ngei a ni tih chianna tura chu kan haw anga Kraws ram reh indai huna hriat chauh ang. Helai zai hlim ringawt kha a ni lo a, inhlanna ropui ringawt kha a ni lo a, tumah hi inhlanin ding lo mah ila kan fianrial a siam tharna kan chang a nih phawt chuan he revival hi a hlawk dawn a nih chu maw. Chuvangin Lal Isua Krista ina min pek, khawvel thila engmah pawh nei lo chunga hlim theihna kan nei a nih phawt chuan revival kan nei ni mai lawm tru. Sum leh pai pawh nei lo mai la, natna te pawh nei mai la, Isua kan thlamuanpui theih tawh phawt chuan chu tluka revival chu awm dawn em mi? Zai tui hlup hlup ringawt hi a ni lo va, kan zai tui lo tur ka ti miah lo. Pathian mite chuan hlim anga an zai tui tur chu a ni ve bawk e, mahse tehna number one a ni tlat lo ni kha kha. Kan zai hlim lutuk anga fian rialah kan che leh siang tih hi ka hlo ber a ni. Zai hup hup lo mah ila, mittui te nen hun hmang per pur lo mah ila, fian riala Lalpa siam tharna kan chang a nih phawt chuan chu tluk chu awm lo ni. Hei hi tun revival ina a tum a ni. Tichuan hun tlem te chauh kan nei tawh a, engchen nge hun kan la neih zel dawn hun ralmuang hi kan hre lo va, hun kan nei tlem tawh avangin kan kawng zawh tur kha e heti lam hi ka thlan fel a ngai tia decision fel tak kha kan siam a hun tawh a ni chu maw tuilai rap awm theih lo va, bak ang maia chung leng hnuai lenga tan renga kha a hun tawh lo ni chu maw. Khatiang renga kan awm chuan Lalpa zawl nen engtinge tih? Krista ta hlang in nih loh chuan Setana ta hlang in ni thi tawp mai a, a ro khawp mai mahse a dik a ni aw. Kan zawng zawng hi Isuan a neih loh chuan Setana'n min nei fai tihna a ni ringawt mai nih chu. Chuvangin kan kawng zawh tura hi chiang taka kan hriat a ngai a, vawiinah ka sawi tawh a, runghmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe lo tur chuan a lo kal lo. Chu chu Setana tum a goal a ni. Setana'n min pet goal a tumna chu min ruksak vek, min tihchhiat vek a, min tihlum a tum a ni. Mahse Isua rawn kal ve chhan thunga chu nun kan neih nan, nun kan neih nan a ni ringawt lo a, tam taka an neih nan a ti a nih chu. Nun tam hi eng nge maw awmzia le turu? Nun tam chu ti hian sawi ta ila. Keimahni pawimawh ve ngawih ngawih pawh kalsan a, Lal Isua Krista hminga kan chet chhuahna hi nun tam a ni. Vawinia pawh hian ka duhthlanna ringawt hian che dawn ta ila, revival pawn ka rawn kal pawk ring chiah lo, keimah duhthlanna ringawt hian rawngbâwl ta ila chuan ka ka nupui fanau te ka uap ve ngai lo, ka tih tur zan hi a tamin ka hria. Bible study a rawn ria, kal zel, home crusade kal zel, camping kal zel, kal zel a ngai a. Chu keimahni remhriatna leh duhna chin khan a daih lo tawp ringawt mai a ni. Mahse, nun tam kan neih ve theihna turin eng emaw keimahni zawk hian vui liam kan nei ve kha a ngai a tiru. Tichuan, hmangaihten malsawmna an chang dawn a ni. Chu chu Pathian programme ah hian a pawimawh em em mai a. Chutiang anga vawiina kan sawi ang khan inhlan ralna tak tak min a neih chuan a mak lutuk Pathian hi maw mystery deuh mai a nia. Min hman dan tur hi a lo hre em em mai a. Thuhril rawngbawl te hi ka neih ka ring ngai lo, ka talent ni pawh hian ka hre lo a. Lalpan min han hmang ve a nuam ka ti ta em em a. I duh angin min hmang ve rawh tih zawng kha ka inhlan na a nia. Thenkhat chu khuang va tur te pawn Lalpan a lo chher mai thei cheu asin. Eng kawngah pawh hian Pathian tan kan tangkai thei a nih chuan haw u nun tam nei tur hian Isua Krista kawng hi zawh zel ang u. Chhandam kan ni a, van kan kal hi Setana hlauh ber a nih avangin a hun a tlem tawh tih a inhria a, hun tlem te chauh a nei tawh tih a inhriat avangin Tunah hian sakei bak nei rilṭam ang maiin maw a saseh tur hi a zawng mek a ni, Siaha Kohhrana member ah pawh hian a thawhpui theih tur hi tunah hian a zawng mek a. He Kohhran hi an lo harh theih lohna tur atana hmanrua tur hi a zawng mek a nih chu. Tichuan hremhmuna hnuh luh tur te hi a zawng mek a, tha duh miah lo te a zawng mek a nih chu Setana hian maw. Tichuan Pathian pawhin a lama rilru dik tak putute a zawng ve mek bawk a. A tu ber hian nge maw Thlarau Thianghlim dawng anga engtiang chiahin nge maw an duh le tih hi van pawh hian min thlir ve bawk a ni. Chuvang kan hun hi a ur sun lutuk a, a na mai lo em em mai ni. A pawimawh lutuk a ni. Ani chuan mi zawng zawng chhandam a awmah leh thu tak hria a duh a ni. Mahnia company pengah sawn taxi a ka chuang lut a, office dawr ka nih avangin ka inchei pangngai ve deuh a, zu nam deuh buang mai pakhat hi a lo thu a, ka pu rawngbawl tui niam min ti a, aw ni e ka ti a, zawhna ka nei a, min chhang thei angem a ti a, a min han zawn la ka hriat phawt chuan ka chhang ang che ka ti a ni. Misual tawp ka nia ti atang khan a rawn tan a nih chu maw? A aw te pawh kha khur deuh nih chu hnuk te kha a ul deuh a, misual tawp ka nia. Zu ka ruih hian ka rui bawr aw thin em em mai a, ka nupui fanau te ka sawi sa thin a ti. Tichuan kan darthlalang te ka hnek keh a, Kan chair te ka vawk keh bawk a, ka nupui fanau te ka rik rap thin a. Tunah pawhin ka nupui fanau te sawi sa zo hlima rawn chhuak ka nia. Kum tam tak chutiang chuan hun ka hmang tawh a, engati nge vawini thleng hian ka la dam tih kha min zawt a nih chu. Engvangin nge ka la dam? Dam tlak ni pawn ka inhre lo a, ka nungchang te ka ngaihtuah hian a rapthlak ka ti lutuk a ti a ni. Ka rilru kal thui khawp mai a, tirhkohte thil tih Tirhkohte ziak ka rilru a rawn lang zawk a, Pathian an dap a, an Pathian an zawn a, an dap an dap a an hmuh mial theih nan a ti a ni. Nimahsela Pathian chuan min hlat lo theuh si a, amah avangin kan nung kan che a ni si a. Tichuan Hebrai bungriat te kan han sawi chho a, Pa hma Isua Kristan min sawipuina hlut zia te kha ka sawi ta a ni. Ka sawi tui khawp mai a, ni pawn a ngaithla tui khawp mai a, vanah biak buk a lo awm a ni maw? Vawinia pawhin ka sawi lan kher duh chhan a chu. Ani chuan mi zawng zawng chhan dam a awmah leh thu tak hria a duh a ni tih hi vawiini thleng hian kan la dai dik a nih chu. Nang leh kei chhan dam kan nih theihna turin Pathianin ka pa ani hi khawngaih takin chance pe leh rawh. I rawngbawl tu hmang ten ka la ko ang a, natna hmang ten ka la ko ang a, khawvel thil chhiatna lo thleng dik, hrilawkna thil thleng dik rang rang hmang ten ka la ko ang a, khawngaih takin chance pe leh rawh. Ka thisen a ka tlan a ni, thi mai tur chuan ka ui a ni tih hi min sawipui lo seng chuan tiru, kan thi fai vek tawh ang. Zanin thleng mai a hun ralmuang kan la nei te hi maw? Kristian pa hma min sawipui rah a lawm lo la ni reng a maw le? Ka ngaihtuah thin. Thupuan bung sarih te kan chhiar chuan Vantirhkoh van Laizawl atanga chak tak lo thlawk khan Vantirhkoh pali hnenah khan enge rawn puan kha? Kan Pathian bawi te an chala kan chhinchhiah hma loh chuan khawmual leh tuifinriat te la ti chhe rih su a rawn ti a nih kha. Vawinia khawvel ralmuang taka la awm chhan chu maw? Pathian in a mite a chhinchhiah mek a, chu chhinchhiahna chu a la zawh loh avang chauh a, Vantirhkoh pali ten thli pali hi la chelh chauh an ni. An thlah hret hret dawn, thli chu chhiatna entirtu nia. An thlah hret hret a, chhiatna a pung zel dawn, a tawpah chuan an thlah ful anga khan khawvel hi a la chhe vek dawn a ni. Chu hun ralmuang kan neih chhan a chu enge kan tih chuan Pathian mite vang a nih chu. Pawl hrang hrangah Lali chuan engtin nge tih kha a heng lo pawh hi beram ka la nei, anni chu ka la rawn hruai khawm ve bawk ang tichuan huang khatah an awm anga vengtu pakhat nen kha sengkhawmna hna kha kan ko a nghat si a, chu sengkhawmna hna thawk tur chuan nang leh kei hi kaihharh kan ngai ta a, revival, reformation kan mamawh ta. Chuti a nih lo a, tuna kan hun tha, i hun tha i i bawh pelh a, i seat pawimawh lutuk hi i luah duh lo nih chuan maw, hei hi ka sawi lawk duh, Lalpa Zawlnei pawhin a sawi a. He kan rawngbawlna tur pawimawh lutuk van sorkar hna hi kan thawk duh lo a nih chuan thlarauin min kalsan ang a, engtin nge tih kha, Sim la a tir ata i thil tih teh te khat i nung leh rawh, i sim loh zawngin ka lo kal anga i khawnvar dahna ata ka sawn ang a ti. Khawnvar chu thlarau thianghlim entirtu nia ti ru. Kan neih sa laksak kan ni anga midang a dawng duh maw a hmang duh te hnenah pek an ni anga an rawn lut anga kan seat min lan dawn. Hetah hi chuanin tuman Kohhran dika kan chanvo hi min chhuhsak tur a ni lo tih hi rilru kan siam ve ngai ni aw. Lalpa rawn bawl theihna tur atana hun tha kan neih hi ka bawhpelh dawn bik lo reng reng tia decision siam tawh tur kan nia. Keini chu kan inphut vei a tiru. Inhmangaihna invei pawh ni lo, kan han inphut vei a, hnatlang te pawhin nei ve thinin ka ring. Krista nen lo a hnatlang ho hi chu a kawng sir vela thu hian hmu tai duh khawp mai a. A mak khawp mai tiru. Lalpa rawng kan bawl a ni tih thinlung takin a hriat chuan maw mi chawl ah an buai ngai lo. Khawnge kan thawk hnem ber teh ang a ni zel mai ni neitu rilru ah chuan maw hnatlang thleng hian hlawhfa rilru an lo pawt thin alawm mawle. Bible study pek thleng hian maw ka hah bik kan tih per per tawh hi chuan Pathian in ka inkar hi lo tha tawk lo zel. Ka thianten hah lo bik tih velah te hian maw Lalpa hna thawktu nia inngai inpawm tak takah chuan a hah apiang an lawm a ni mai. Mak lutuk. A hah apiang an lawm. Ka ngaihtuah hmanni chu Pune atangin phone ka dawng a. Hei i rawngbawlna te kan lo en ve thin a, i hah bik em a intia min khawngaih min rawn hmangaih tih chu ka hrethiam reng mahse min khawngaih su ka ti a ni chu. Chapo lamah min lo ngaihsak lo la min khawngaih suh ka ti, min rawn betu bulah khan maw? A chhan chu kan hah poh leh kan hlu a ni. Rawngbawlnaah hian turu kan buai poh leh kan hlu ve tihna a ni mai turu. Mi awm awl lutuk hi an hlu thei lo. Eng ang pawn ban bul lian rawh se turu. Gas tak ial pawn put duh lo a an awm awl reng chuan an hlu mawh viau a nia. Chuvangin Lalpa tan hian haw u, i buai ve ang u, i hah ve ang u. Hei hi a hun lutuk tawh a, a hah te kan la sawi sel emaw leh nghal a, kan level hi a hniam em em mai ni. Isai bung 45 ah khan Kawlkil a mi zawng zawng te u ka lam lo hawi ula, chhan damin awm rawh u a ti a nih chu. Lalpa Zawlneiin chatuan nghahfak phek 274 ah. Pathian lehkha thu zirtirna leh kan sualna min hriattirtu Thlarau Thianghlim thil tih theihna hawisantute hian an nun thunun turin Thlarau bawlhhlawh ho an sawm tluk a ni, a ti a. Ka rawn chhiar zawm dawn a, chumi hmain helai tawite ka sawi zau lawk duh ang. Pathian lehkha thu zirtirna Bible engah mah min a ngaih lo a, kan sualna te min rawn hriattir thin tu, hei chu a dik lo, hei hi chu he pa ka ngei hi chu a dik lo, ka sim a ngai tih kan hriat reng te, kan ei leh in dik lo tlat maw, puibunna te pawh ban hmasa sa kan tan thin te, zuk leh hmuam hlui lawn thil kan pai ruk tlat, Thlarau Thianghlim in sim a hun tawh tia min hrilh reng, hei chu ka sim a ngai mawle ti reng si sim duh chuang si lo ho kha maw. Chung ho chuan Setana leh hote u lo kal ula, kei leh ka chhungkua hi rawn control ula, kan nun zawng zawng hi rawn khalh rawh u an tihna tluk a ni a tihna a nih chu. A rapthlak zia chu tiru. Thlarau Thianghlim hi ṭi lutuk a maw? Zawi fiah raih hian a rawn thleng ṭhin. In lo feel ve ngai em? A rawn au luah luah ngai miah lo, mahse a dawngtu hian a hrethiam ngei ngei. Kan sim tur te, thil sual kan tih te, Thlarau a mi pian tawh ngat phei chuan hei a inven reng sen lo a maw? Chapo te lo awl a, kan lo tawng nawm deuh te hian min rawn chhui thin a nih chu Thlarau hian a mak lutuk. Vawikhat chu kan sawi lawk anga keima testimony ah kha mi tifiah tur khan kan chhungkua in motor pawh kan la nei lo, sesawng kohhran tlawh turin kan chhungkua in kan kal a, tichuan rickshaw kan la a, a savawm bawmah projector leh laptop te kha kan dah ve ram a nih chu. Tichuanin Thlarau min chhui tet zia chu maw kan chhuk ṭak ṭak a, tichuan ṭawngkam pakhat hman dik loh ka nei a, chu chu enge kan tih chuan kan nu bulah khan bag kha rawn la rawh tih mai aiah khan projector leh laptop bag kha rawn la rawh ka va ti kher a nih chu, chu ka lo ṭawng nuam hman a nih chu. Kha driver khan projector leh laptop kan keng a ni tih kha hre ve sela tih rilru kha ka lo nei hman a nih chu, ka inveng hman miah lo. Mahse thlarau min rawn chhui a, kan nu ka va sik a, ka chapo leh tawh ka va ti a nih chu, ngaihdam ka dil mawlh chutiang ang chu a awm a nih chu. Chu thlarau thianghlim a lo thleng a, chu thlarau thianghlim aw chu hau em ai mi pawn an ti ve tho lawm ti zel ila turu. Setana leh hote kan nun thunun turin kan sawm tluk a ni a tihna a nih chu. Chuvangin kan pian thar a, Isua hnena kan inhlan hian mi perfect kan ni nghal dawn tihna a ni lo a, sual kan fight ve ang a, kan lo tawng nawm chang ten thlarauin min chhui ang a, chutah chiah chuan thih tir tur a kha awm a. Rom bungriatah khan engtin nge tih? Nimahsela taksa thil tih te, thlaraua in tih hlum thin chuan in nung ang, thin chu nitin a ngai tihna a ni. Tisa dan a rawn chawrh chhuak a, duhamna te lo awm a, e hei chu Pathian duh loh zawng a ni kan tih tak a kha thlarau a kan tihhlumna tur chu kan cross tur chu ni ta. Chutiang ang ngai pawimawh lo a, mi pawn an ti ve tho lo, thianten an neih neih loh pawh pawisa lo a keimah ka nawmna tur nih phawt chuan ti a. Unaute u, hei tak hi nia Pathian ṭih a pawimawhna chu maw? Kan mihringpui ten kan thil sual tih tur zat ve vel bak hi min veng lo. A bak zawng hi chu kan mihringpui tena min rawn hmuh phak tawh lo a kan tih a ni deuh zel a. Chuvang chuan Pathian ṭihna tak tak Josefa nun kha kan mamawh ta a ni. Josefa chu a mihringpui ten daltu pakhat mah an nei lo va, tiru. Tichuan, kha sualah khan tlu pawh ni sela, tumah khan an sawi chhuah kha rinawm loh reng reng a nih chu. Mahse, kha thil sual lian tak a tih loh chhanah kha min an rawn bih thlak vang a ni lo va, a zah vang pawh a ni lo va, Pathian a ṭih vang a ni. Kan hman thiam tiru, miin Pathian a ṭihna in sual a kalsan ṭhin kha chiah kha a ni ta a ni. Chuvangin, An kan thlarau nun zawng zawng te hi lo paihin lo tlu bawk sawp thin mah sela Lalpa kan tih zel a ngai. Ka tehkhin ber chu fa kan nei a, kan fate an rawn bawk vak thei tan a kan lawm zia kha tiro. Tunlai phei chuan status ah nen video nen kan ti a, kan pho chhuak thin a, kan thiante pawh kan share thin nih kha enteh mama pa hei a bawk vak tawh kan fa hi. An rawn kal thei, an rawn pen thei, awi pen thum a pen ve ta, a van ropui em, ni zel mai ni. Mahse ti hian ti ta ila, nausen rawn bawk vak thei tan tira kha, hmm, a la tlan thei lo em mai, i tui thla rang, a dang i zawng ang, ti ta ila, a min ti ngawt ang tiru. Chutiang chiah chuan Pathian hian min enkawl thin asin. Keini chu kan han piang thar a, Isua nena kan inhlan hian puitlin chak kan tum lutuk a. Puitlin lam chu kan pan tur a nia. Kan han inhlan ve dek dek a, kan elder te rau chan ang, pastor te rau chan ang zawng zawng rawn. chan ve nghal vek kan tum zel a, hei hi a dik lo a nih chu maw? Bawk vak thei tan kan nia, a then chu an kal thei tawh ang, a then chu an tlan thei tawh ang chu. Kan thlen chin kha a inang lo nuaih dawn a, chutah chiah chuan nangmahna i thlen chin a kha i chian a ngai a, i hmachhawp kha i chian a ngai nih chu thlarau lamah hian maw? Chutiang a ni lo a, midang tlan chak tawh deuh teh a, kei chu ka ti ve thei lo tia i intih zel kha chuan naupangin a, ka tlan ve thei lo, ka kal ve tan thei chauh bawk sia, ka thi mai ang ti vel se la tiru a, kan ti ngawt ang. Engtinge nu leh pa in kan fuih ang? Aw Bawihte, i la zir dawn alawm. Tlan hi i taksa in a la zo lo va, i la infit tawk lo va, i ruhrel te pawn a la zo lo va, nakinah chuan e amah ai chak sawn i la tlan dawn tih kha kan fuih dan tur a ni ngei ang. Vawinia pawh hian kan then leh rual te chu thui tak an thleng tawh mai thei, vanram kawng an zawhna kawngah hian. Nang chuan zaninah pawhin bul i tan dawn chauh a ni mai thei, mahse bul i tan thei chuan maw bul tan rawh. Thut ai chuan a tha alawm le tiru. A ti hian kan sawi ange, tlan tur kan nia, kan dinhmunah hi chuan tlan tawh tur kan nia, kan tlan thei lo nih pawn kan kal mai tur a nia, kan kal thei lo nih pawn kan bawk vak tal tur a ni, hma kan sawn ngei ngei tur a ni. Thut tawp a theih loh thlarau lamah hian. Tichuan Lalpa zawl neiin a sawi zawm a, Pathian lehkha thusawisel leh ngaihruat thil belh chhah chin hi mithi thlarau biakna sakhua, hmasanga ramhuai be mite sakhua nena thuhmun reng tana kawng hawnna mai a ni a. Kan Lalpa Isua Krista Kohhran huang chhunga rahbi khuar sakna a ni bawk a ti a nih chu. Hei hian eng nge sawi tum? Pathian lehkha thu sawi sel a, a ti kher kher mang e a. A sa ah pawh a tin kak, thial ret thial tih a ho lutuk ti ho kha maw? Ngaihruat thil lo belh chhah chin kha mithi thlarau biakna hmasanga mi tam tak tluk chhiatna ang ramhuai be mite sakhuana nena thuhmun reng a ti a nih chu. Hei ka rawn sawi duh chhan a chu kan kalkawng tur ber hi enge kan tih chuan Church Board Committee hi number one a ni lo a. Church Board Committee hi ka dah hniam a ni lo a, mahse hmasa tur a awm a ni. Chu chu enge? Bible a ni. Pathian thu angin kan kal tur a ni. Chu chu kan kalkawng tur a ni. Khawvel miten hmusitin a aa ti mah sela, chu chu kan kalkawng kan rahbi tur a ni. Chuvangin khawvelah hian kan kawng zawh nghawng tam takin kan tuar mek a, a then chu an hlim a, a then chu an lungngai a ni. Mahni chu ka thian thenkhat ten a kan han ti ti a, ka sualpui ho khan maw? Kha tih hun piantharna kan chang chho, zu leh sa nena nun chena nula tlangvalna chen ho kha. Tunah hian an innei deuh fur tawh a, an inthen pahnih khat chiah innei tha tunah hian an awm a ni. Fahrah an siam teuh a, mahni pawh group an rawn siam a. A group hmingah hian thlawi ru ni tiang aw ka ti an duh lo khawp mai a, an thlawi deuh vek tawh nia a a hmei a pa khan maw? Tichuan kan inchhung an han en tha, kan boruak te an han en a, kan hlim zia te an hmu nih chu. Lalpa rawngbâwl tu chhungkaw nun te pawh khan rawn hmu ve thiam a nih ka ring. Chutan sawi chu eng nge? In inchhung chu aw in va han awhawm bik tak em an ti ta nih chu. He laia kum tam taka lo liam tawh, nuam an tawl laia ka turah kha ka seng chho ta nih chu. An man thiam turu, chu chu tunain an rawn awt tan a nih chu. He khawvelah hian eng ti turin nge kan pian in ngaihtuah ngai em? Eng nge kan vision hi? Min siamtu hian tum a nei a ni turu. Amah chuan tum ka nei ngai lo reng reng. A tum pakhat ka nei. Ka tum chu lu hai kha nia. Lu tih haitu chiah kha ka zawng a ni maw? Lu hai bak kha tum ka nei lo. Mahse keimah zawkah in Lalpan tum a nei a, tlem tlem a rawn hlen a, tichuan tum ka lo nei ve ta. Khawvela ka awm chhan, ka dam chhan ber chu Lal Isua Krista leh thutak puan chhuah a, miten thlarau bo ten Isua Krista hmel an hmuh ve theih hi chu chu ka dam chhan ka ti ve nih chu. Bukpui khua a rawngbâwl turin kan kal dawn a. Pastor Rintluanga hian Tera Lalpa rawngbawlna hi innunna ai pawhin a pawimawh zawk tih hre reng ang che. A tih te hi ka rilru a thi thei lo. A chang chuan maw hei khawvelah kan awm a, mihring kan ni a, duh leh mamawh kan ngah a ve lutuk. In duh ang zawng zawng hi kan duh ve vek a, kan dream ve vek. Kan fate engtin nge niang, engtin nge an zirna niang, kan nupui A, kan nupui fanaute kawr tur engkim an zirna engkim ei leh bar engkim hi ngaihtuah ve vek a ngai a, in tha te pawh kan duh a, ram pawh kan duh ve vek a nih chu. Chutianga ka rilru ka sen laia khawvel tukverh a kan dak tak tak hi chu maw? Hemi rawngbawlna atanga sum Lalpana min pek aia tlema khawsak nawm theih ve deuhna tur pawh hi ka hmu ve thin a ni. Kal mai dawn em mawni le tih ve veng veng chang hi ka nei nih chu. Khawvel tukverh a kan dak tak tak chu maw? Mahse, Pastor Rintluanga min fuihna bawk kha Lalpan a rawn ti nung thin a, kan nunna ai pawhin Lalpa rawngbâwl hi a pawimawh zawk. Chu chu min siam chhan, min siamtuin a tum chu a ni. A mak lutuk mihring hi kan lo indaih zai khawp mai a maw? A tha lamah pawh, sual lamah pawh. Denride kan hnim thin lai khan kan venga naute nei ho khan puan an pho tha ngam tlat lo. Keimah deuh chauh kha Vawngzawl vengah khan ka lo awm a, chuti chung chuan nu ho in puan an pho tha ngam tlat lo a ni. Denride hip nan khan kan lo ruk sak thin a, a level hi a hniam thei khawp mai a, mahse Lalpa ropui nan ni se la. Tichuan ka diary te khan en ve a, Pathian in a min hruaina kum khata thu kan sawi te hi aw van tam em ka ti a ni, mi sawi nen ka teh lo a nia, tam ka ti lutuk keimah tawkah maw kan en chhoh ve a bon ka ti ve a nih chu Pathian min hruai zia kha ka ngaihtuah. Chuvangin kan kawng zawhina nghawng hi tunan kan tuar mek a, a tha lam emaw tha la, a chhe lam pawh ni sela kan seng chho mek a ni. Tichuan sual huat thlalak awm deuhna chu maw, nupui fanau kan neih hnu thleng hian kan tlangval chho lai, tun aia te hret kan nih lai an ti ang e aw, a than belh lutuk lo kei hi. Khatih hun laia ka thil sual tih kha a nghawng hi vawiin thleng hian ka la tuar a nih chu, sual nghawng hi a lo thui khawp mai. Chuvangin Krista hnen thleng law law a, aw Lal Isua Krista hniak hnung hi a tul a nih phawt chuan chan pawh ngai se la, mittui tlak pawh ngai dawn se la, ṭahna ruamah pawh maw Kraws kawng hi kan zawh mai tur a ni. A chhan chu maw Isua vang hian kan ṭap duh lo nih pawn sual avang kan ṭap tho tho lawm turu. Sual avang hian ka ṭap hnem ngang a ni. Ṭap hnem tak ka ni. Inti pa ve viau e ti lo chuan sual avang hian ka ṭap hnem em em mai a. Adventist ah kan rawn awm a, ka ṭap hnem leh zual a. Mahse Adventist a kan awm hnu ka ṭah chu maw sual vang ni tawh lo, lawm avangin ni ka ṭap reng ringawt mai nih chu. Sermon ka siam apiang te aw Pathian hmangaihna thuk zia, Kohhran lo ropui zia te ka ngaihtuah. Vana hawlh tlang zia te. Lal duhsakin engtinge a sak kha he kawng hi ka zawh zel phawt chuanin amah ka la hmu dawn si. A ti a nih kha tiru. Khang te kha aw a va han thlamuan thlak em. He kawng hi kan zawh zel a nih chuan engtik ni emaw chuan Isua Krista nen kan la intawk ang tih hriatna thlamuanna han neih te chu maw. Hmun danga kan awm lai khan maw thlaphang reng rengin sin kan awm. Bible kan chhiar a, a ni lo kan rap hnem ropui sia sawi mam chawp a ngai a. Adventist ah chuan Bible chang huat kan nei ve lo ringawt te hi hahdam thlak deuh asin. Chhiar ngam mang loh kan nei ve lo te hi hahdam thlak deuh asin. Hei chu kan tan tih vek mai hi nia tru. Miin khawvel hi a pumin nei sela nun chan si sela tan enge sawt ang a ti. Ka ngaihtuah thin, mi tam tak mual an liam ta, mi hausa te pawh an liam a, mi rethei te pawh an liam a, mi tam tak mual an liam ta. Chutah chuan chung mual liam te ah chuan eng nge pawimawh ber? Isua nei chungin an tawp em? Sermon hmasa kan sawi kha, hei hi pawimawh ta a ni. Khawvel hi a pumin nei ila, tuna i rilruina i dream zawng zawng pawh hi nei la, i nun chan leh si la, eng nge sawt chuang ang? Khat atang khan kan kawng zawh tur min hrilhfiah niin ka hria. Engpawh ni sela Pathian hian mi chak lo chung chung pawh, mi rethei bak ber ber pawh, thlarau lama natna ngah ber pawh amah Isua pantute Isuan a hnar ngai lo. Bible ah pawh chhinchhiahna sign kan nei tha lutuk turu. Amah kan rina kan pan theihna tur atan hian chhinchhiahna kan nei tha lutuk. Jakoban Pathian a buan a. Tichuan, Mal min sawm hma chu ka thlah dawn lo che tia. Hetah hian Pathian hian, E, nang chu dawt hmang i nia, hmui bawlhhlawh pu mi i nia, ngaihdam theih i ni tawh lo a ti miah lo tiru. Lalpa zawn lei ziak ka rawn dah zau dawn a, ka hnuk a ti ulh thin a hei hian Jakoban Pathian a buan a, Jakoba chuan vantirhko a bei a, a hneh ta a. Tlawmna leh inchhirna leh mahni intukluhna in he thi thei thil sual leh thil dik lo ti thin hian van lal ber chu a hneh thin a nih chu a van mawi em. Mi chak lo ber te hian Pathian an lo buan thin a, Pathianin a lo buan hneh lo thin a nih chu a van mawi em. Unau teu ha u kan sual te maw ngaihtuah chhuak ila a tam thei ang ber hi fawmkhawm ila aw a wholesale in Pathian nen a inhlan pawp teh ang u Pathian a lawm dawn lutuk a nih chu Lalpa hei te hi ka hne tawh lutuk mi huatna rau sual te hi ka hne tawh lutuk chapo na te hi ka hne tawh lutuk zuk leh muam ngawl ka lo vei te maw ka hne tawh sim ka duh tawh min siam thar ve rawh le kan tih hun hi ni vanin a nghah chu. Mal min sawm hma chu ka thlah dawn lo che, min tih harh hma chu maw Lalpa ka buan dawn che ni aw, kan ti ve ngam a ngai sin. Minute minute sawm vel khan tawngtai a tho ringawt. Pathian kan buan dan pawimawh kan ti tawk lo a ni. Kan bei ur sun tawk lo. A chhan pawh kan mamawh zia kan hriat loh vang a nia turu. Kan mamawh zia min a hriat tak tak chuan maw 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 a ni mai. Dawrah kan han lut a, kan faten thil an duh thluk ngang hi chuan a mak khawp. Bawihte pawisa awm rih lo aw, vawikhatna han ti phawt a. Pa maw maw an tih tak, an han tih an hin tawh hi chuan Pawisa awm rih lo, an han tap tawh la mai rah tih hi al deuh a ni. Hetiang ang deuh hian Pathian hi kan dawr ve ngaiin ka hria. Mittui nen Pathian kan dawr a hun tawh. Lalpa kan chhungkua min siam thar kan ngai a ni aw, kan fate hi min siam thar thar sak kan ngai, keinin kan ti thar thei lo tia Pathian buana tawngtai mup mup tawh tur kan nia. Helaia tawngtai hona tu leh fate thawh ringawt hi a tawk lo. Chaw te kan nghei tawh em? Kan tu leh fate thatna tur atan hian chaw nghei ten Pathian kan buan em? In ngaihtuah ngai em? Nu tam tak te an pasal piang thar sen duh na chin tawka hi chu zuan nghei nan tih vel mai mai a ni. Siam tharna tak tak hi kan beisei pha lo niin a lang a ni. Chu kan ngawng em em mai a. Ka chhiar nawn leh lawk dawn. Tlawmna leh inchhirna leh mahni intuklukna in he thi thei thil sual leh thil dik lo ti thin hian van lal ber chu a hneh thin a nih chu. Pathian thutiam te chu Pathian thutiam te a vawn chu khur zawi zawiin a vuan nghet sauh sauh a tia heng te hi kan zir ngai ni aw. Kan tawngtai saka te Bible an chhiar ve loh chuan kan beidawng nghal a ti ru. Hun a liam tam poh leh rinna nung nei tura beisei kan ni. Hmangaihna tawp nei lova thinlung chuan misual ngenna chu a hawisan thei lo. Esau-a pawh kha kai lawk ang aw thlahtu bulte leh zawlnei te hi. Thuthlung malsawmna chu Esau-a chuan a ngai nep a, thlarau lam aiin tisa lam thil a ngai hlu zawk a, a duh chu a hmu ta a ti a nih chu. Esau-a chuan kawng pahnih zawh tur a nei a, fatir nihna tha taka pawm a, tha taka tluangtlam taka nun. A dawt leh chu a fatir nihna hral anga a duh dan danin a khawsa ang. A thlan zawk chu kan hriat kha tiru, dah leh chhang chhum kawiin a fatir nihna hral a, Thuthlung malsawmna a ngai nep a ti, Lalpa Zawlnei hian maw? Thlarau lam aiin tisa lam thil a ngai hlu zawk bawk a, a duh chu a va hmu ta a, a hlim em? Ama duhthlanna ngeiin Pathian mite hnen atangin Pathian mite hnen atanga tihhran a ni ta. Hei hi kan hma lawk a, tu tu emaw dinhmun tur chu ni. Hrilhlawkna hi pahnih zel pek kan ni a, a chhia leh tha. A khawihmaw zawk zawk hi kan chungah thleng dik a thleng dik dawn a ni chu maw? A tha lam hrilh lawkna a ni emaw, a chhe lam hrilh lawkna a ni emaw? Entirnan, sakawlh tih duh dahna kan hmu a, hrehawmna kan pal tlang dawn, buaina hun kan hmachhawn dawn kan tih rualin, sakawlh chhinchhiahna chibai buktu, sakawlh chibai buka chhinchhiahna neitu ten Pathian thinurna berbu pasarih an tuar ve leh thung dawn kha pahnih zel a awm avangin A khawimaw a kei chu ka tel ve peih lo, ka bang dawn lo ti ve ngawt thei ni lo a, khawimaw zawk zawk kha kan tuar ngei ngei dawn a ni. Thenkhat a sakawlh hlau zawngin a tlangsamah te ka pem en lo tia ti ru. Pem kual lama pumpelh chi a ni reng reng emaw ni, thlarau lam thil a ni ti ru. Sakawlh hlauhawm deuhna pakhat maw kan hlauh kan hlauh chhan tur pakhat zawka chu a tih duh dah nih loh kan hlau tur a ni. Thupuan bung 12 ah kan hmu a, mi thianghlim te a rawn do leh dawn. A thlah la awm Pathian thupek te zawma Isua hriattirna thu pawm te chu do turin a kal a tia. Sakawlh tih duh dahna kan tuar ve lo a nih chuan mi thianghlim te zinga chhiar tel kan ni lo tihna a ni dawn. A tih duh dah nih ve loh kha hlauhawm deuh asin. Zawkin a, a pumpelh zawng a ni lo. Tuarna, tuarna kawng pumpelh tum ten Kraws nunna hnar an hloh si thin a ti a nih kha ti ruhla siamtuin. Chuvangin Esau-a ang hian kan duhzawng kan thlang anga a tawpah kan thlang sual leh rauh siang tih kha a hlauhawm em em mai a ni. Tuna kawng dik zawh the kan la awm lai hian uluk taka kan kawng zawh tur kan rahbi tura hi kan rah ngai a ni. The Sign of the Time, December ni 21, 1991. Setana kha vantirhkoh hmeltha leh chawisan a ni a. Pathian chunga a rinawmna kha bansan lo phei se chuan chu chu chatuana dinhmun tur a ni reng ang a ti Lalpa Zawlnei hian. A kawng zawh hi aw, a va han fuh lo cher cher em ti ru. Vantirhkoh chung nung ber, a mawi ber. Engtinge Zawlnei khan a ti kha, Meiva miang lung zinga i leng, i tha famkim siama i awm nia ta an tia. Mawina tinreng in bel a, lunghlu tinreng a chei mawi. Tam mai ti ru lunghlu pawh kha. Jaspi, Samarakdin, Karbankul, A tam mai Onyx tih te maw? Chi hrang hrangin Lucifer-a kha cheimawi a ni. Mahse Lalpan a kawng tur atana a lo ruahman saka chu duh lovin ama kawng a hreuh ta a, a tawpna tur kan hre ta a ni turu. Amah pawh hi a inchhir ve viauin ka ring. Inchhir a sawt tawh si lo. Khawngaihna hun kawngkhar hnan ni tawh leh nghal. Helai ka duh em em mai chu Review and Herald ah hian Setana leh a vantirhkoh te tlukna avanga van hmun lo ruak ta te chu Lalpa tlan te hmanga tih kha leh an ni dawn a ni tih nih chu. Vantirhkoh hmun thum a then a hmun khat zek hmun ruak ta te kha maw? Lalpa vantirhkoh lo ni thin tuna ramhuai sual ni ta te kha in ngaihtuah ngai em? An ropui tan tur chu tiru chu mi hmun ruak te chu Pathian tlansa te hmanga tih kha a la ni dawn a nih chu. Aw kan va han van nei tak em! Chatuan hmun chang tura vawini thlenga hun tha kan la nei a, insiam rem theihna hun tha kan la nei te hi aw unaute u a hlut zia hi ngaihtuah ang u aw. Kan hun hi a liam ang tih hi a hlauhawm em em mai a ni. Hmangaih a min tlantu kawng hi kan zawh mai dawn lawm ni tiru. Chatuan nunna kawng chu rawn zawh la, a la nghak reng che engah nge i muan a ti lawm lawm mai nih kha. A tawp ber nan video ka rawn dah dawn a, in lo hmu tawh tho in ka ring a. Ka hmuh hmasak ber hian ka mittui ti tla nasa lutuk a ni he video hi maw. Ka rilru khawih em em mai a. Van leh khawvel hian offer min pe thin a. Adventist a kan rawn awm tan tir dawn te ka rilru a lo lang uai uai a. Khawi zawk nge ka thlan ang le? Kohhran pui takah mi chawimawina tlangah ka la awm zel dawn nge? Kawng dik zawk hi mi hmuhsitna ruamah ka zawh dawn? Khawi zawk nge ka thlan ang le ka ti a. Ka rilru khan maw ka sawi chhuak hial a Pathian thui aw ka lo zir kher kher a ni te ka ti a nih chu ka ka decision siam tur mang ang lutuk kha. Khawtlangin min en dan tur te ka ngaihtuah a. Ṭahna ruam tam tak a awm dawn neih kan nei bawk si lo. Aw rinna te hi ka van tla chham em ka ti a. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah ṭhin. A chhang chuan maw unaute u, kan hma hunah pawh hian a ni tho a ni aw. Mittui tla zawi zawi a Isua Krista kawng kan zawh hun hi a la awm dawn a ni aw. Chutah chiah chuan a ni kan decision pawimawhna chu. Krista leh thutak hi i lo hmuh chian zel loh chuan a lang mawi zawk sum leh pai chu thlan a awl khawp ang. He pa pawhin en mah teh u, kawr tha pawh nei lo a ti ru. A ke na tih hriat rengin a tuam bur bawk a. Mahse Bible a thlang a nih chu. Khawvel tehna atang chuan a van a em, a van a em tih loh rual ni hleinem ti ru. Adventist ah kan lut a, a van a em, a kal sual ta nih saw. Unaute u, min lo ti rawh se pawi lo u. Pathian thu nih chuan ho ui zawm zel ang u. Lal Isua Krista thu tak a nih chhung chuan maw min a min ti rawh se. Kan baptisma chang lai te, kesil rawngbawl kan neih lai te hian duh leh lo nui rawh se. Pathian thu tak a nih chuan ho ui thlang zel ang u. Hetah hian nunna a awm a ni. Chhandamna tluantling hi Pathian thuawihna ah hian a awm a ni. Hmangaihna in Isua Krista kawng hi i zawh ila. Tichuan ka sawi duh chu maw? He video a ka zir chhuah pakhat chu kan tun dinhmun ringawt hi kan thlir tur a ni lo va, a tawp kan thlir tur a ni. He kawng hi ka zawh zel chuan vanram ka la thleng ve ang a, ka pa hnen ka thlen hunah chuan kan khualzin kawng a tawp tawng a, kan mittui te hruhul tawng a. Miten chanchin tha vanga min hmuhsinna zawng zawng te a chuai tawng a, ropuina lal lukhum kan han khum tawng a, aw kan va hlim dawn em, Lalpa zawlnei in engtin a tih kha, vanram hi a van tlawm em, vanram hi a van tlawm em kan la ti dawn a ti a nih chu mawle. Heti khawpa chhandamna ropui leh kawng dik hi vawikhat rilru tih vara van thil pek te pawh tem tawh zeta tluksan te kawng thu zawng siam thar leh rual a ni lo a ti. Unau te u, uluk takin inngaihtuah ila ka duh ni. Adventist a kan hming a awm ringawt hi a tawk lo a, vanah hian maw admission kan tih ve ngai? Lal Isua Krista sikulah hian admission kan tih ve ngai? Uniform hak ringawt a ni lo, admission kan tih ngei ngei a ngai. Lal Isua Krista ina a zirtir theih tura in admit a ngai nih chu. Krista Krista ke bula lawi turin. Zona bung 60 ah khan khawvelah hian hrehawmin in awm thin. Nimahsela thlamuang takin awm ro tih te hi aw tlakchham a awm chiah hian maw fiah a thin a ni. A mak thin ka ti ka nunin a pal hi Pathian hi tlai ngai lo Pathian an tih te hi kei ka pawm lo ka ti. Tlai tep Pathian te ka ti a maw tlai hi ka ti thei lutuk. Mahse Pathian hi a mak khawp mai, Pathian zia pakhat ka zir chhuah chu maw? Kan zero pawp hunah, neih kan neih tawh miah loh hunah, rinchhan tur engmah kan neih tawh miah loh huna rawn inpuan hi a tum dan a nih chu. A mak lutuk tisa thilah pawh hian tun tum admission kan tih dawn te khan aw sing tel a ngai pali sikul lut tur kan nei. Inhlawh ngaihna awm si lo. Kan lawmman te chu a chhut pawi ka chhut peih lo. A ral hneh lutuk hi maw a chhut pawi ka chhut peih lo hrim hrim. Mahse a mak lutuk. A hun takah nikumah pawh ni tho. Lalpana mite kal tangin hei in admission fee tur aw an rawn ti zel. Pathian ming fakin awm rawh se. Kan 09 Pathian rawn inpuang thin a maw? A mak lutuk. A ka sawi in hre tawh em ka hre lo. Vawikhat chu kan nu hian Friday tlaiah kan buhfai neih zawng ka thlak a ni a ti ta mai. Ngaihtuahna hman awm tawh lo Sabbath darkar rawn ni tawh si. Ka rilru chu nuam miah lo mahse a chawnghei tangtai kan nei ngai mai lo an ti vel a. Tichuan ka rilruin ka tawngtai Lalpa engtinge weekend ei tur kan tih ang? Nu leh pa chuan chawnghei tawngtai chu kan ti thei mai ang. Mahse naupang an awm. Tunlai chhanah a tirhkoh ber buhfai puk a kal kual dut dut kha nangmahni chhanah pawh an do lo maw? A theih loh. A mak lutuk Vesper ah kan han inkhawm a maw? Kan haw leh lam hi tunge lo dah kan hre lo. Kan kawngka pui ngheng hian buhfai bei ka lo let a nih chu. Pathian hming fakin awm rawh se. Mittui nen kan pawt lut a nih chu mawle kan nu nen khan maw? Kan buhfai rel a khah im em lai khan buhfai bag kha rawn lawi se lang chuan kan lawm tho ang. Mahse unau teu kan mit kan mittui tla kher lo mai thei turu. Kan zero na hian Pathian a inpuang thin a, ama kawng zawh thlang ngam tu te ah hian maw Lalpa a lo van mak em kan tih vawng vawng tur khawp hian Pathian a inpuang thin nih chu. Rama ka mau sah lai te hian ka ṭah chang hi van tam em. Nikum pawh khan kan fate admission tur kan nei lo ramah ka kal a, mau ka sat a, ah tih ngaihna ka hre lo. Mahse phone a lo kal a thawi zawngin. Ram karah ka tap a nih chu. Pathian malsawmna hi maw? Hei ka sawi thin a, a hma pawn ka sawi a mahse tuna ka fiah leh zual a chu. Keimahni hian kawng engmah hre tawh lo mah ila, damchhung khawsakna te, thlarau lam nghawng pawh hi Lal Isua kan neih chuan Isua hian kawng sang chuang a la hria. Mi a ngah lutuk tih hi ka hria a ni. Ka ngaihtuah thin a, tam tak sawi tur ka nei a ni, chumi kawng a chu maw? Insawi khawngaihthlak a chan theih deuh reuh thin avang hian ka sawi tam duh lo zawk a. Pathian that zia kan ring ngam a nih phawt chuan Pathian thil tih theih zia hi ka nun hian a dai ve a nih chu. Chu chuan a ai lian zawk pawh pal turin chakna leh huaisenna kha min pe thin a nih chu. Chuvangin unaute u, harsatna ruangah Pathian nghak chhuak rawh. I nghah chhuah ngam phawt chuan a ai lian zawk bei turin chakna i nei dawn. Pathian hi a lo awm ngei a ni tih hi beng ringawt ni lovin kan experience ngei ngei tur a ni. A ropui zia te hi maw kan experience ngei ngei tur a ni. Chuvangin zaninah pawh hian kan inhlan mai dawn lo ami Lal Isua Krista hnenah hian. Engtinge tih kan chang tawp ber tur. Chuvangin heti hian a hnenah va sawi rawh. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti e, Ka lam lo hawi ula kei pawh in lam ka lo hawi ang tih hi sipai hote Lalpa thu chhuak a ni. Lal Isua Krista kawng zawh duhna tak tak kan nei em? A zanin chu hla kan thlang lawk anga kan sermon zawm zel ni tho fawmin min hruaina ah chuan ka kal ang. He hla hi thinlung takin in sa lawk teng u. Lalpa hruaina apiang a kawngte zawh ve tura Krista ina a kaihhruai ni thei tura Inhlanna kan nei thei a nih phei chuan kan thut hmunah te kan lo ding ang a maw? Mahse nachina ka sawi tak ang khan tumah kan innawr lui lo a nia. Kan thinlung ina Pathian hnena inhlan duhna kan nei lo a nih chuan din in awmzia awm lo. Vanin min hre chiang lutuk. Mahse a thawk ek ek a nih erawh chuan inhlan pawp la ka duh a. Lalpan a hruai ang cheng a, revival alh zawk hi min la pe dawn a ni. Chu chu beisei chungin hei kan sang a, thinlung takin tichuan Krista hnena inhlan ralna tak tak duh, Lalpa hruai nih ve ka duh, ka chhungkua te pawhin Pathian hnenah ka hlan dawn ti thei kan awm a nih phawt chuan kan thunhmun atang kan lo ding ang a, ding chungin hla te kan sa dawn a ni. Aw, hlim takin.